Is the good this is what check good nice new background zawlnei Samuel a rawn thlang lian chho zel a a rawn tlangval chho a Israel mite khanin Pathian zawlnei tak tak a ni tih kha an lo hre chho ve zel a khang hun lai khan Philistia ho nen khan an in do ta chiam a Israel mite khan Pathian rawn lem lovin ka ti dawn nge maw tawngtai leh a sual sim inthawina tiang reng tel miah lo khan an mahni remhriatna khan indona min pui turin indona ah hian hnehna kan chan theih nan Pathian bawm i va la ang u Shiloh atangin khan an tia Puithiam Elia fapa Phinehas-a leh Hofni ho khan an va la chhuak ta ringawt a. Philistia ho khan Pathian bawm kha an lak sak ta a ni. Puithiam Elia kha mit a del tawh si, tar tawh si, rilru hah deuh khan Shiloh ah khan a lo thu a, thau bawk si. Kha chanchin a hriat khan zangthalin a thutna atang khan a tlu a, eh a thi ta a ni, a nghawng a delh thliak a. Tunah hian a vawi khat na tan a niin ka hria, Philistia lampang atangin a chanchin kha kan lo en dawn ta a ni. Pathian bawm, Israel ho Pathian bawm kha an la ih hmelma an do va an hneh apiang khanin an Pathian lem te maw khatiang te kha an la khawm a an hawn thin a an mahni Pathian inah khanin ral lak ang deuh khanin an dah tel ve thin a chutiang chiah chuan hnehna ropui tak an chan chhinchhiah nan khan a chhan chu an lo hlau ve lutuk a ni Israel faten Pathian an Pathian bawm an rawn la chhuak kha an lo huphur khawp mai a marawh chu an rin loh deuh khan an hneh leh ta si kha an lawm lutuk a. Israel Pathian bawm bawm kha kha an ral dawhna hmun Ebenezer atang khan anmahni khaw lamah Ashdod-ah khanin an hawn phei ta. Chutah chuan anmahni Pathian Dagon-a a awm a, Dagon-a chu hei sangha Pathian ang deuh hi nia, mermaid ang deuh hi niang chu. An Pathian lim hmaah khanin maw a hniam zawk angah khanin an va dah a ni. Kan Pathianin Israel Pathian a hneh a ni tih lantir nan khan. Ih Leviticus bu velah khanin Pathian bawm chu khawih thiang lo maw kha tianga puithiam ni loin a khawih mai mai theih loh kha a ni. Engtin nge Philistia hovin an hawn theih le tih zawhna kha hma pawn kan sawi tawh mai thei a. Pathian khan a rem tih a ni an ken kha maw ih tih tur tih duh kha a nei a ni. Tichuan anmahni Pathian Dagon hmaah khan an dah a, an lawm tak khanin an kalh khum ta a ni an temple kha. A tukah An Pathian be tura an va lut kha puithiam ho kha. An Dagon-a kha hmaia lei siin a lo tlu a ni. Pathian bawm hmaah khanin huh mak ve an tia an tung ding leh a, tlema dawhsan deuhah khan a awm a ni maw Dagon-a kha an tung chho leh a. Chuan ngaihṭha lo deuh khan tikhan an inkhawm a, a tukah an han kal leh kha A lo tlu leh a Dagon-a kha, a lim kha. Tun tum phei chu a lo tlu mai ni lovin a lu leh a kut phah bawr hi a lo bung a, kawngka bulah khanin a lo awm a ni. An Pathian lu leh kut kha eee khai an hlau lutuk a, tun din pawh khan ngam tawh lo khami ih Dagon-a lu leh kut awmna kha a kawngka zawn a nih vang khanin luh pawh khan lut ngam tawh lo a ni. Chuti khawp chuanin an hlau a, Pathian bawm kha kan Pathian a ni a tihna chu ni chuang lo mahse Pathian ta a nih vang khanin Dagon-a temple ah pawh khan thu a va nei ve viau a nih hmel a. Tichuan Lalpa kutin Ashdod khua kha bawm awmna Philistia ho kha A kutin a rawn delh ta a ni. Mimal takin Pathian khan a rawn hrem ta a. Chhiatna a rawn thlen sak a, Ashdod leh a chhehvel khuaah te khanin ngawt a rawn leng ta a ni. Tumor maw an vun hnuaiah hian eng emawni a rawn bawl chhuak a tikhanin e kha hmannia hri kan hlauh deuh kha covid lo zawk kha covid hnu deuh a rawn awm. Ahh ka hre leh tawh lo a kha tiang deuh kha a rawn awm a ni tumor lian pui pui a rawn ahh a rawn bawk a an thi ta teuh mai a ahh an tuar nasa em em mai a hripui Aigupta rama mi ang deuh kha a rawn thleng ta a Philistia ho khanin Israel ho bawm hi awm tawh suh se Ashdod khuaah hian a kut thlak a na em mai an tia. Philistia lal ho zawng zawng khan ko khawm ta a ni. Panga an awm a zawng zawng an tih khanin panga an awm a. Ashdod lal, Gaza lal, Gath, Ashkelon, Ekron lal panga khan an ni ta. Khang ho khan ko khawm a. Upa te ho nen Philistia upa te ho nen khanin khun khan tak khanin an rel a ni. Engtin nge kan tih dawn bawm hi Israel ho bawm hi an tia lal panga ho khanin ih Gat khuaah dah phei mai ang aw an ti a ni. Pathianin a hrem tih kha chu an la pawm ngam chiah lo va ih van duai vang hrim hrim pawh a ni thei a tin eng emawni an chhe dang te pawh a ni thei a a en nan maw a fiah nan a bawm hi Gat lamah. I sawn ang u, anmahni khua tho a nia, Filistia ho khua tho. Sawn ang u an ti a, Gat lal pawh kha a awm ve reng a nia, en chhin ila a ti a. A bawm kha an sawn ta a ni. Filistia khua Gat lamah, Gat chu Goliatha te rawn chhuahna tur khua kha. Kan danglam mahna an tih beisei khanin. Mahse, an kal laiin, an kal lai atang tawh pawh khan Pathian, Pathian khan a rawn hrem leh ta a nih ngawt tho khanin. Pathian kutin a ti buai ta nuai nuai mai a, hri rawn leng a. Gat an han thlen khanin dah pawn dah ta lo a, kal tlang mai ang aw an ti a, Ekron ah Philistia khaw dangah khanin Ekron ah i tlang mai ang aw an ti a, Ekron lam kha phei pui leh ta a ni bawm keng khanin ah a thawn let ang zawng pawh ni chuan chho an rawn chhuk leh a. Ekron khua ho khan an lo hre lawk a. Bawm an rawn keng tin an lo au chiam chiam an lo hlau lutuk an lo tap a min min ti hlum turin i rawn keng a nih hi i rawn keng suh an ti a an lo duh lo khalai a kalkawng zawh kha kan en en chiang a Pathian pui zia emaw a a Israel a mi thlan a hnam thlan te tel miah loin ama bawm maw a ta nia ama bawm kha. Filistia ho hmang khan Jerusalem hnaih lamah a a la anih chu pui tak a ni. Ih amah ngeiin a bawm kha a rawn la let a ni. Israel fate kha hmang tawh lo reng reng. Tikhanin Ashdod atangin Gath-ah chuanin tunah Ekron-ah phei leh dawn ta a ni chhak lamah khanin maw. A ropui lutuk a ropui lutuk. Ah Filistia ho in an tuar nasa lutuk kha ih khaw au thawm chuan van khi a thleng a a inti a, an au ring hle a nih loh pawn an Pathian ten an chhan thei tawh lo tih kha an hria, van Pathian kan Pathian kha an au ri stop a ni, ih eng ang nge a nih pawh kha an hre chuang lo an rawn tawngtai a ni maw kan Pathian hnenah khanin an mang ang an khawngaihthlak lutuk a ni ih. an hnehna tum ka an hnehna trophy maw ang deuh an lo ngaih kha a lo ni aw zawng lo mai a. Tichuan Philistia lal panga ho khan in hmu khawm leh ta bawm hi kal bo tir ula a awmna hmunah let leh rawh se tia pek khir leh khan tum ta a ni Israel fate hnenah khanin thu chho lawk mai thu tung char char khatia An buai vel an inthawn kual vel hlan khan ah khami chhung kha thla sarih vel a ni. Philistia ramah khanin Israel kan Pathian bawm kha Philistia ramah thla sarih chhung a awm a. Eng engatinge chutiang em em rei an dah leh an tuar nasat teh reng nen kan tih chuan Pathian kut a ni tih kha an pawm mai ngam lo a ni. An pawm thuai lo va, a ngawi tah chutah chuan thawn phawt ila zia mahna tih velna khanin an thang rei ta a, a tawpah chuanin a ruk a ruk ru te ho khanin an va dah let kha an rawt leh ta a ni, pe leh em em an ti ta tawp a, mahse chutah pawh chuanin an fimkhur em em a ni. Puithiam leh an ai en thiam ho kha an ko a, ah hnam dang an ni maithei ang eng maw, an mithiam an specialist ho kha an ko a ni tiang thil vel hre ve deuh tur ho kha an ko a, putar deuh deuh fin hmel fe fe khan rawn kal a, ram hrang hrang atangin an rawn ngaihtuah ta a, ruak chuan kal tir suh u, bawhchhiat thawina hlan ngei ngei rawh u an ti a, Pathian angah khan an ngai a ni maw kha bawm ah khan anmahni chuan eng emawni ngaihdam dilna kan pek kan pek tel a ngai tikha an thutlukna kha a ni ta. Anih chuan lal ho khan eng nge niang e kan pek ang eng pawh sawi rawh kan pe ang kan pe ang an ti. Khang mithiam ho khan puithiam ho khan Philistia lal zat panga tih an chum a, rangkachak chaichim lem panga Ngawt lem te entir helai hi hriatthiam har deuh a khami sazu chaichim sazu lian lem panga leh ngawt chu tumor lem a nia ngawt lem han siam ring ngawt kha a hrangin panga an siam leh tih ai mah chuan ngawt chhinchhiah nan a thlen tu nia an rin chaichim ka lam dan a dik em sazu lem kha panga rangkachak in. Siam ula, Lal panga aiawhin maw, Ashdod, Gaza, Ashkelon, Gath leh Ekron aiawhin. Tichuan Israel Pathian chu chawimawi ru. A kut chu in chungah leh in pathiante chungah a ti zang duh mahna an ti a ni. Awmzia chu khang puithiamte kha Filistia mi an ni lem lo tihna a ni chu in in pathiante an tih chuan. Tichuan tichuan tawlai lir thar in buatsaih anga bawngpui pahnih hnute sawr lai nghawngkawl la bat lo in hruai anga tawlai lir in vuah anga eh Pathian bawm kha in dah ang a Israel ho Pathian bawm kha tawlai lir ah in dah anga chuanin a sirah thingrem chhungah khami eh thil pek panga lem kha rangka chak kha in thun anga in chhuah dawn nia an ti ta a ni chutah chuan an la ring hlel fo va. Hei kha khatia bawng in thlah khan tawlai lir nen ramri lam Beth Shemesh lam maw khawchhak lam a pan chuan Pathian an Israel ho Pathian tih a ni tihna a ni ang maw heng kan chunga thil thleng zawng zawng hi Israel Pathian thlen a ni tihna a ni anga hmun danga an kal chuan Hripui a leng ve hrim hrim tihna a ni ang an ti ta a ni khang puithiam ho khan ah an thiam ang reng ka ti a ka tia an han deduce chhuak thei kha maw ih a chhan chu ih khatia bawngpui hnute sawr lai nghawngkawl pawh la bel loh kha tawlai lir kaih tir ringawt se hnuh tir ringawt se an thiam dawn lo a ni maw nghawngkawl tawlai lir han hnuh kha. La la hnuk ngai lo an nih vang khan tin pahnihna chuan ah nut te sawr lai nih chuan no kha an va pan nghal dawn a ni a nih loh pawn in lam kha an pan zel dawn lo hna hna la thawk ngai loh kha ania khang pawh ngawk a ramri lam an pan kha a awihawm lo avang khan chutia an tih chuan anmah an Pathian thil tih aniang kha an ti ta daih a. An sawi ang khanin lal ho kha an desperate an mang ang ve tawh bawk si an han siam a rangka chak kha bawm kha an dah a an khuh a an khuh em ka hre lo a khuh tur a nia chuanin bawngpui pahnih hnute sawr lai kha an hmuh tir a an an thlah ta a ni peng miah lovin ramri lam chhaw chhak lam Beth Shemesh lam kha pan ta ngat ngat mai a lal ho khan an zui a ni. Ramri a thleng ngei em tih khan hre duh. A thlen loh chuan coincidence maw? Hripui a leng ve hrim hrim a nih khan ti thei dawn a. An zui ngat ngat a, ramri thleng an zui an zui thleng a ni. Khang hun lai khan Beth Shemesh ruamah Israel khua a nih tawh chu maw? Bu an lo seng a Israel ho khanin. An han dak chho va, Bawngpuiin tawlai lei rawn kai a. An Pathian bawm thla sarih khawiah nge awm tih pawh an hriat loh. An Pathian emaw an tih hial, an chakna hnar ber nia an ngaih kha Filistia lal ropui deuh deuh ho khan an rawn kalpui, rawn pek leh tum hmel an pu tih an hmuh khan an lawm lutuk a, an lo au dur dur a khatia lo hnathawk ho khan an inko khawm a, an upa te Aaa, nupui fanau te zawng zawng nen khan an lawm em em a ni. Anmahni tan chuan heta Filistia hoina an ngaihdan ang chiah khanin Pathian a rawn haw leh tawh. Kan Pathian an rawn dah tih khan an lo lawm ve lutuk a. Beth-shemesh ram Joshua lova a lut a kha tawlai lir kha lungpui lian pui bulah hian a ding ta a ni. Tichuan an fimkhur ve khawp mai a Israel fate ho pawh kha Levia chi ho an va ko a, Levia chi ten lungpui chungah an dah ta a ni Pathian bawm kha. Tichuan a khaw miten halral thil hlan te inthawina te an hlan a, hmun leh hmunah khanin casual lutuk maw? Khatiang thil reng reng chu Shiloh an ti thin kan tih kha. Rawn an lawm lutuk a lungpui chungah khanin tikhan a awm ang ang khanin an tih theih zawng zawng kha an rawn ti nghal char char mai a. Philistia lal ho kha an lo thlir reng a, engkim an inhal an inhal ral hal ral thil hlan an zawh fel hnu khan an haw ta a ni. Khatia kan tuar chiam na chhan kha Israel ho Pathian vang a ni tih kha an thutlukna an va hmu fiah tawh a ni. An haw an haw san ta a. Kha ti chu chu lovah khan Pathian bawm kha lungpui chungah khan a awm a, an ha an inthawi hnan vek tawh a, an bawr lai lai a, an lawm lutuk a, khatah khan pawita a chhung an lo en a ni. Mawl ve lam ang reng si. Pathian thu hriat loh kha pawi lutuk a. Numbers bung liah khan Pathian bawm hi hawn loh tur a ni maw. A khawih hrim hrim te pawh kha phal a ni lo va. Levia chi te chuan an khawih thei a. An an zinpui dawn chuanin puan a khuh tur tih te kha dan kha a awm thlap thlap a, khatiang zawng zawng kha chu an lo zawm lo a nih pawn hawn kha a thiang lo va, Pathian bawm hawn a a chhung en hrim hrim kha Pathianin a phal lo a ni lo a, a chhung a thianghlim em avangin mihring khan an zo lo a ni. Chuvang chuan kan Bible a inziah dan chuan mi singa leh sawmsarih a hrem a a intia. Engtin tak nge a hrem chu a inziak lo va, ṭahna in rawn luah lan leh ta a ni. Pathianin a chhung en a phalh lo avangin a rawn hrem hrim hrim ni lovin a chhung a thil awm effect khanin maw anmahni khan tuarna a thlen a ni. Hei Pathian thianghlimna kan sawi thin kha. Pathian hi a thianghlim em a, Mosia hnenah pawh rawn hnai suh a tih kha. Pathian khan ka bula i ka bula i awm hi ka duh lo ve a lo tihna ni lovin a thianghlim em avang khan mihring thianghlim lo kha rawn kal ringawt se a thi dawn a ni, a ral dawn. Kha kha Pathian sual vang ni lovin a thianghlim lutuk vang a nia. Entir nana kan sawi thin chu ni khi, ni khi a tha em em a kan tan a lawmawm lutuk, a eng a lum ahh chakna tha zung min pe hnem em em a, amaherawh chu a a van tha em tih a va khawih ringawt theih kha a ni lo a ni mei te pawh hi maw min kang ang, mei kha sual ta tih a ni lo, a tangkai dan kha chu la ngai reng a thatna te pawh a la nei vek mahse va khawih ringawt kha a chi lo a ni kan inmil lo a ni maw. Avang khan Singa leh Sawmsarih a hrem a tia hei hi a ziah ziak dan hi a mak ang reng a, a chhan chu Hebrai ziakah reng reng hianin Sing khat a nih loh pawn sang khat A nih loh vek pawn sang hnih sang thum round figure in a ziak thin a ni. A pumin a kimin a ziak thin a. Hetah hian Singa leh 70 a rawn ti a. Hebrai ho in khatiang khan thil hi an chhinchhiah ngai vak lo va. Chuvang chuanin a lai em em a. Tin kha khuaah khanin mi Singa chuang an awm a rinawm lo tawp a. Chuvang chuan tihian an sawi thin, mi 70 tihna a nih loh vek pawn 0.5% maw? Engpawh ni se, tam takin an tuar a ni, an thi tih erawh chu a inziak chuang lo. Philistia hovin, A, he bawm hi i pe kir leh mai ang u, an tia, an mang an pui a, tha thei tawpin an rawn pe kir leh a, a lo dawngsawng tute khan lo lawm em em a, an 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 che sual a, anmahni khan an tuar leh a, awmzia chu eng em? Umm bawm kan nei a, Pathian chu kan lamah tang, saw lamah a awm a, kan lamah tang lo tih mai mai theih kha a ni lo a ni Pathian kha. A duhna lam lamah tang ang, Joshua pawn tu lamah ang hi tan a lo tih kha maw Lalpa vantirhkoh kha ni lo ve a tih kha. Khatia inchuh theih maw in laksak theih vel an lo ngai kha an ti fuh lo a ni. He Pathian hmaah hian tunge ding thei ang an ti tawp mai a tawpah chuanin Kiriat Jerim mite hnenah khan rawn la ru an ti ta a ni. Pathian bawm kha an kawl rei thei lo. Ngaihtuah ula Israel ho bawm Pathian bawm a ni anmahni pawh khanin an kawl hlei thei lo va. Rawn la ru an ti a ni, Kiriat Jerim ho. Philistia ho dinhmunah chiah khan an an ding ve tih a nih chuan in hnawn vel a. Mahse, Kiriat Jerim ho hian a tih ngaih nan lo hre ve deuh a ni. An zu la a, Abinadab-a inah an dah a, Abinadab-a fapa Eleazar-a chu Levia chi aniang chu enkawltu atan an ti hrang a ni. Amah khan ti thianghlim thlap a, hmun danga dah nge niang ahh kal mai mai tawh lo tur khanin in hrangah enkawl tur hrang hnuaiah khanin hriak thih thlap kan ti dawn nge maw tih khan an dah ta a ah a ngaihna khan lo hre deuh va tah chuan rei tak Pathian bawm kha Kiriat Jerim lo chhinchhiah ru aw Kiriat Jerim ah chuan Pathian bawm chu kum 20 vel lai a awm a tia Samuel-a hian awmzia chu Lal Davida hun lai thleng pawh khan a awm ngat ngat tawh dawn a ni. Shiloh a hmun atang khan an la chhuak tawh a, a kir leh mai mai tawh lo a ni. Israel fate chuanin Lalpa chu an lunglen a, a intir hun kha tikhanin a lo inher chho zel a, Samuela pawh a rawn upa chho va, nupui fanau te pawh a rawn nei chho va, a rawn lang leh ta a ni Samuela kha, changtupa. Israel fate kha Pathian lam an la hawi lo maw? Samuela chuan, In thinlung tak zeta Lalpa lam hawi in nih chuan, Ram dang pathian leh Ashterothi te chu dah bo daih ta che u a ti a ni. Kha bawk khan dinhmun kha lo la ni, Israel fate hian beidawn thlak leh chu Pathian dang ho hi dah bo rawh dah bo rawh u tih ngai khan an lo la awm a, Baal leh Ashterothi te kha an lo be ve thin a ni. Heta Samuela tawngkam hi a hriatthiam awm khawp mai. Pathian lam inawih a nih chuan ka ang Pathian dang te kha dah bo daih ta che u a ti a, kum tam tak kha ka lo sawi tawh tih kha chiang reng a. Ama rawng chauh kan Pathian rawng chauh chu bawl rawh u. Tichuan Filistia ho kut ata chu a chhan chhuak dawn che u a lawm. Mose hun lai atang tawh pawh khan a nih kha, hei hi inthlan chuan hei hi a ni mai. Thihna inthlan chuanin a han chhia, nunna inthlan chuanin malsawmna a awlsam lutuk. Samuel mahse mihring kha hrilh nawn char char kha an ngai a, Samuel a hun a rawn inher chho a, Aww Philistia ho kutah intuar intuar a inhlau em em a, chhanchhuah in duh chuan Pathian chauh hi bia ula, Pathian dang hi paih mai ta che u tih kha maw thil simple lutuk kha a rawn hrilh leh ta. Tun tum chu Israel fate khan an zawm ta a ni. An Baal te an paih a, Asheroth te khan kit moral reform maw Israel pumpui ang zawng khanin harhna kha a rawn thleng ta a ni. Tichuanin Samuela chuan Israel mite zawng zawng chu Mizpa kan tih thinah khanin a ko khawm ka lo tawngtai sak ang che u a ti a, tui a chawi a, a leih bua Lalpa hmaah chaw an nghei a, Lalpa chungah kan lo sual ta a ni a ti an ti a, sual simin inchhirin an in Pathian kha an bia kha kha Pathian biak dan tur dik kha a ni reng a. Tichuan Samuela chuan Mizpe-ah chuan ro a rel sak a. Khatia an Israel mi zawng zawng deuh thaw khaw khata an rawn kal khawm kha Philistia ho khan an lo hria a, indo tura inpun emaw an tia. An lo huphurh lawk khan bei turin an rawn chhuak ve ta a ni. Israel mi kal khawm kha sipai an ni lo, an kal khawm ve tawp zel. Sipai khan la nei lo a ni maw Israel ho khan. Philistia mite erawh chu ral do bik kha khanin run tur khan an rawn chhuak mai kha a nia. An rawn bei ta a ni. Israel ho khan an lo hlau khawp mai a, an lo inring bik si lo. Amaherawh chu an thinlung a lo danglam tawh. Samuel-a hnenah tawngtai bang suh, tawngtai zel rawh an ti a ni kha tak kha a ni. A tih dan tur dik chu a hma khan engtin nge an tih kha an rawn Kristian in an rawn bei tur a. Umm an rel an rel a upa ho khan an sawi an sawi a an tia sawi tur em em chu ka nei lo a ka sawi ve reng reng em an tia tawp ah. Pathian bawm i fel ang mai ang an tih kha a nia, an chet chhiat em kha maw. Tun tum chu i tawngtai ngat ngat rawh an ti ta a ni Samuela hnenah khan. Samuela chuan Beram no hnute hne lai pum hal hlan atan a pe a ni Leviticus a inziak ang khan a pum a hal ral vekin. Chuan Lalpan a rawn chhang ta. Khawpui nasa tak hmangin a rawn ti buai ta nuai nuai a, Pathian a rawn che leh ta. Samuel a pian lai, a naupan lai kha chuan Pathianin thil mak pawh ti ngai lo a, Lalpa aw pawhin hre tawh ngai lo a, a intih kha. A rawn let leh ta, a rawn come back a ni, Pathian kha. Amah ngei kha a rawn thawk leh tawh. Joshua hun lai pawn ah Israel fate khan tih ngaihna an hriat tawh loh hnuah pawh khan Joshua an tawngtai tak tak kha chu Pathian a rawn che a, a thil siam zawng zawng kha an rawn che ve a ka ti dawn a ding zawk a ni maw ni leh thla te kha khan tiang kha a rawn let leh ta a ni lir a rawn ngheng a lir chu ngheng lo a khawpui nasa tak in a rawn ti buai nuai nuai a Philistia ho kha an um darh ta a ni. Israel chuan simna hmangin ral kha an bei a, an hneh ta a ni. Mizpe a chhuahsan hial khawp khan Philistia ho khan an um a, Beth Kar thlengin an um darh a, an that teuh va, Lalpa indohnaah khanin Pathian kha a rawn chak ta a ni. Pathian kha, Pathian bawm kha Israel ho zinga awm tawh vangin a rawn, Pathian khan a rawn phui tihna a ni lo tih kha chu kan chiang tawh. Israel ho zawk khan Pathian an thlan avang khan Pathian kha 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 chu ama indona a nia, ama'n a rawn ti fel mai a ni. Thuawih leh sual sim kha a nge ning a chahbi chu a ni maw. Tichuan Samuela chuan lung a phun a, Mizpe leh Sen inkarah Hei leh chen hi Lalpan min pui a ni tia upa ve tawh hle aniang tah pawh hian maw. Hei leh chen hi Lalpan min pui a ni tiin Ebenezer tih vuah ta a ni. Lungpui hmingah khan e. Kum tam tak an indo tawh Philistia ho nen khanin Samson-a'n a rawn hneh chho tan. Tunah chuan lal an la nei lo, amaherawh chu lal nei lo chung pawh khan Samuel-a kaihhruaina roreltu ve tho a ni Samuel-a kha maw khanin Philistia ho kha an rawn hneh chho leh tan ta. Samuel-a chuanin hun kal tawh kha ngaihtuah a ni. A hneh Philistia ho an um darh vang hrim hrim ai mah chuan hei leh chen min kaihruaitu chu Pathian a ni tih kha maw look back kha. Tichuan Philistia ho chuanin Israel atanga an khua an lak sak ho an runa an lak sak ho Ekron tih te Gath thleng khanin Israel khua an lo run tawh te kha an pe let leh ta a ni. A pum hlumin kan ti dawn nge an retreat quit thak tih lai chuan mahni ram lamah khanin maw an rawn a hma kha chuanin a han hneh thin han let deuh thin mahse inkulhna bik te khan nei a ni Israel ram chhungah khanin mahse tun tum chu an let quit. Lalpa kutin Philistia ho chu Samuela dam chhung zawng chuan hei a tai ta nge aniang a do ta reng a ni. Tichuan Samuela chuan kum tin Bethel te Gilgal te Mizpeh te a tlawh kual thin a roreltu a nih vang khan Khatia maw hun bi neia a kal kual kha an lo ngai chang a, a heta rawn kal dawn e kumin ah tun tun thla ah Samuel a rawn kal dawn an tia an buaina zawng zawng kha an lo khawn khawm a tikhanin a rorelna kha an lo ngai chang thin a, a lehpekah a va kal dawn ah khan a rawn kal dawn an ti leh tikhanin an ngaisang em em mai a. Khatia biala fan kual hnuah khanin a awmna Rama khuah khanin a let leh thin ta a ni. Rama chu nge hmanah kan sawi tawh kha maw Elkana te a nu Hani te khuaah khanin anmahni khuaah khanin a let leh tihna a nih chu. Engtik lai veng a chu ka hre lo va, mahse a naupan chhoh khanin an rawn tleirawl chho kha puithiam Elia hnuaiah Shiloh a awm a, amaherawh chu nupui te an nei a, ahh fate rawn neih chhoh khan a nu Hani bulah te a pa Elkana bulah khanin a let leh a nih hmel a, ahh Rama a haw leh thin a a inti a ni. Tichuan a dam chhung zawngin Israel mite ro a rel a ti a, chhiar liam mai awl a, Israel roreltute zingah khan dam chhungin Israel mite chungah ro a rel tih kha an awm mang lo a ni. Kum nga ro a rel a, kum 15, kum 11 maw Jephthah te ang te pawh kha ro a rel a, Samuel-a erawh chu a dam chhungin Israel mite chungah a nu hanin Lalpa fapa min pe rawh min pek phawt chuan dam chhungin i rawngbâwl turin ka peng a tih kha a nun pui a ni tawp thleng mah e. Samuel-a tawp e tihna a ni lo va, engatinge ti hianin a zia tawp daih ka hre lo va. Amah avang hrim hrim pawh khanin Rama khua an khua kha Israel ho khawpui ang deuhah khanin a rawn chang ta a ni maw, a ropui khawp mai. An khua kha capital, second capital a rawn ni deuh dap. Alright, thank you very good nice in the next week continue in the back my friend.